Sinin chen na chuan meichhia le mipa hi lo langin an pahnih chuan hun chu hmang dunin nuam an tawlna sa hle maya zinga lo ni chuan hmeichhia zawk kharun har hmasa in a mutpui pa a han en chuan fuyan cheng ti in a phun sapa kum thum liam ta lo langin fuyan chen chu lo langin media lamin an lo hwalna sa hle maya ani hi kumsom ni palimi lek ni in fu company CEO ani a entrepreneur no pang berani a renovation project lam a khoi deuh ber bawk ani chutia a chan chin lo soi chu apu Mr Fu company CEO hlui chuan chuang takin hei hi katupa ni hi a chlem lo ti ro ti in lo nui hwa hwa a abula a hma me chelo lang kha shengmian ni in mian tia kawin inin rem fu in karinga ni alo ti a kachunga I cha a itana ka ti thei om chuna ni a katupa hi ka nei ti rangche alo ti a ani chuan alo du mai lawa nyala hantum chuan ini nei ni chuan fu group hian million zathumin shen group a inve sang ati ngala mian chuan apa bula ka nei du lo alo ti ve a apa po chuan a she thiam hle a I du lo ni chuan ka ti lui hau lawang che lungai su ti dan dang ka ngai to mayang kan company atlak chha lo nan chuan inu lo tho ha hi ka tham rel tir hau lawang alo ti a mian po chuan alo ngai thla apa chuan I lim na hi alom poi mo ber ti ya akal chu pa ti ya kaule in kan ne yang ti in thutuk na chu asyam tange nge a ti chuan anin nei certificate chu an ti fela Mr Fu Khan mian chu lo pe in yan cheng lo kal thei lo chu thu pha alo soya tun hun lo lang le in mian chuan khuma chuan ngai to in kum thum lai kanin ne ya he kan voi khat in mu na ani a ingtin nge hetiang hian hun kan man kal thei ti in maka ti ru hle a kan thil in a khan engi mo atela ni nge yang ati a ngai to le tin me chepa khatin party na lo kawin tinge nangma chawa I lo din so I pasala omve to a in la in mulawa ni lom ni van biala he in tur hi pela ati khash chhuakin ta khan engi mu chu atela ni nge yang ati a eng po chu ni se hetia in mu chu a chi lo ka chwa ma sak photanga ya ni ti a chwa atuma yan cheng po alo har ve a tho chhuakin a thom no te chu a in bel mal mala yan cheng chuan eng zat ngei du ati taringot mian ngai dan lo ni lo na sa inga lo ti in yan cheng ve thung chuan poi sai lak lo chuan keima min ti boy regang alo ti a kar the phein he hi la la thlok bo ro ati a mian chuan I hausa ti ka shia Mr Fu ma se poisa ka ma mo lawe ni zan thil theng kha chu kan ma mo kanin phu shuk sak anga ngai ro alo ti ve mak yan cheng phone a ro ri a anu chang ni in I lo le to a chuan kha in pui kha chen fel wa tang che lo ti in ani po chuan ole shen chung kwa in poisa an lu wangin an fanu an shala katan ingma ani law ka chen do na lom ti in ada a mian chuan lo shevekin chutianga shala mo min lo ngai ati ril ru ve a ni zan thil thleng po ngai serious sa ngai lo hi alo ti ve a khatianga ti har khan om ve la ngai lo poisa khala la heta changa I chwa ve le engim kha the ngilang che ati le a mian chu ronding in a pars chwa ta tla achara ane na chuan nang angin ka house lo mai thei ma se min en yam theina I nei bik lawe ti in achunga changin poisa thiron phorin aron lekwa he hi ka pe angche I in mil tok chia ti in chwata apaya a chhuak ngal nal le yan cheng po alung oi lo kher mai khuma han en chu thi sen alo oma avoi khatna ani mo ti in a ngai to mo kher mai mian chu thin rim dewin alo kala man za na wain pe tu khawa mu in nang hian kanin tura khan thili telani ti ro ti in awa chwa chala ani la chuan ti tha alo la in ti em zui ti kha chuan inin kar a tha so tanga alo ti a mian chuan thin rim dewin nang anga midang mang changkai ching kanilaw a han ti chuan bena tuma lo in dangin fuyan cheng po chen turin thutluk na ka siam fel to alo ti a chunu chuan
I ata emni nang hi ti in I una nu weyan hi dam chani se nang ni lawin ani hian a sin ani khanei zok tur mol viau su ti in a hauzek chutia anin hnia lai chuan ana weyan chu a run chhuaka nu run ti in chutia nga a una nu haulo turin le atan po a shom do na sin lo ti in an lo in siam chawata anu chuan enga ma ngai lo tur ti in I dam hi alom kan du ber ati a pon chu avot e mai lu tang ti in a strai lu ta dai mian mian chuan kol dong in a han pik chuan o anti fu ati a yan cheng no ni in ani chuan polite lo deuh hian anti fu min ti tur po ini lawe Mrs. Bite min ti ro ati maka mian mian po chuan a soi ang chuan a kauli a mian mian chu an in a local turin le an in chen na ti fel tur chuan a lo kawa yan cheng po a run kal don ti in a shil nga la mian mian po in ole kalau kalang ti in a chuak ve nga la yan cheng chu a secretary nen lo ti ti in na thil vela chuti rualin a secretary chuan boss in position mian chu I chen don tak tak em ni mu po I lo mu si lawa a lo ti a ani chuan a chen tur thu lo soin a secretary la chuan I mu huna I du zong tak lo ni ta se a lo ti ve a mian mian chu mi kholo le sum du dewa nga in a ho hle a anin nei chan po sum wang chawa nga in a mil thlot lo ani kara lutin mutur chuan an chuak nga la an in lama po mian mian chuan Mrs. Fu chu alo mu meka ani po in afapa alo thlen ve chep to thulo soin afapa chuan an chung kwa fu group and call tu le nei tu tur ani a itan chuan asang lua ani I phu hlol lo alo ti sak saka mian mian po chuan a dikalom lo ti puin a ne na nakina shen chung kwa in boy na in to in miron ti boy re re su ang cheu voi khat kan pui to chewa a dot le om tur ni lo ti in mian mian po in ole alo ti a chutia thuan lo in shil lai chuan anom puin yang master lo thlenge a run ti a anu po in ama lom tur chuan a thau chuak wata mian mian po in shen mian chu ama ani ti sheta se engtin nge angayang alo ti a ama to ka aril ru chu alo ha ve hle chutia afapa emutia awa muak chu a assistant khalo ni in ani chuan Mr. Fu chu a boy wanga a local thailo thu le Miss Shen chuan an divorce paper chu lo sign turin le aman a hon le tur thu a shila chu mai ba ka an sign na changa thlakhata anin chen na certificate chu alo chwa tur thu chu a shila anu chuan yan cheng chu a boy ti ka shia ma se a shisel na en ko cha se ti in a shila akala yan cheng assistant chuan mian mian mel chu a mu thailo na in ani so Mr. Fu nu pui chu mo ti ril ru in a chhuak ve a mian mian ma a chuan divorce paper chu the tha in hei hi sign ro ati a chuan thakhat nuwa in chen certificate chu alo chhuakang ati a mian mian po chuan la in a sign na engma soi boy lo chuan a chhuak ngal dai an studio lama kalin ta chuan penny ti hlir a hriat ani a chibayan lo buk liam liama a office a han lu chuan a thopui pakhat chuan thulom lo shilin an studio chu engi mu hlok na an nei theina na invest ta na lo da hi ni in chu alo tla chheme ka lo na telwang chuan an poisa ba te an pe wat ani lo chuan bank lamin an studio chu an lak sak mai tur thu alo shil mian mian chu aril ru ha hle a ma se chu pa chuan ti dan ka sha lom ti in a chuti ra a idea shilta ani chuan fu company CEO fu yan cheng tho puya som turin ati a ani chuan a pui ni chuan an studio chu an chan him thei do na ni a ngai to a adu vak lo na in angin na sat em wang chuan ole ati tangi nge a ani chuan zan ina bara dara ta local nge nge yang che ti in a shila yan cheng po kara an tlan lai chuan kol dongin night bara local tur chuan kawani a awa thlen chuan room chhunga nulap ani hian an lo kawa a assistant ne na chuan li cheng lo ching fel te ti in akal suna a assistant po chuan me chelo om te chu alo chhuatir ve boka ama lo ko tu lin ching chu ko lin a omna azota ani chuan room pia private room lama a om thu le ami mu tur ti po alo thlen ve va tur thu alo shil
chu ti lain mian kharon thleng ve che in yan cheng chu awa mu a in siam tha in she taxi chuan na pan phei Mr. Fu ti in a kera swal wang chuan a tlu che pa yan cheng chu va bo in a mui sen chuan a kamis var awa chuka a thla a lang kwau zuia a han mu chuan in thla hring deuhin ka ti pal lutuk kha thil kha ti pal thil thu ani ti ila I oya ngem a ti a ani la chuan lung oi mel vak lo en hian chu tiang chuan chhuan mi siam zia ni mel alo ti a kalau ti fa yang ti a shu ka han tum chu a ku ta lo manin anam suna ama chuan ti su chuan a shu a yan cheng chuan lin jangan local turin a ti che em ni alo ti a mian po chuan o lo ti in yan cheng ve thung chuan kan ti le chang hian engzat nge I hlo don a han ti a ani chuan million tam tak alo ti a noi sukin million tam tak a alo ti ve sup mian la chuan thei to pin atana a tho thei na na bia a chutaka ra yan cheng la chuan in swar china alo langai zuya arin thei nan mian la chuan ka client te chuan andu thei lutuka min dor nan le zia regular takin te chu ala ti deu yan cheng chuan karin ang ini haulo ati a ani la in style du song ka sha chuan a chale zwalang ati a soi du si lawa ani ka style du ka mu ang che ti ya a phone song chu a kora phel do ni mu ati a ku ta lo manwat mian po chuan makati ve le a mian in a design li idea soi pu tum la yin yan cheng chuan a in zwara ngai thla si in client I nei nem iti mi kha ati chuan o alo ti wat an regular chin boka ila ti dewa voi khatna ani lo mu alo ti chuan he industry a hian kum thum ka thok to ati phei chuan makalo ti hle yan cheng chuan ani Mr. Lin hi iklai nem ni ati chuan o ti ya changin lung oi lo deuh hian iten om kher mai ti in a kal son da ya a thu soi po angai thadu to law chutia akal nu chuan Mr. Lin jing khan lo ko lin engi I betheyem ka ka zen chu aron ti a ani chuan a offer pom lo thu alo soye ma se lungai lo turin le naktu ka design industry networking reception fu group hwai hot a omdo na I bele theyang ati a ani po chuan lom thu shilin biak le nge ya du thu a shila atu kalau ni a mian po awakal nge ya a han lu cha ti ya Mr. Jang rui ta ka local nen in tokin ani la chuan ka mu cha chu ka valom em penny alo ti a alo fak vel chiam mian po chuan a rui em wang chuan alo boi pu ya thon ho tum chuan elevator lam apan pui chutakara ama ring hle zwal tur chuan yan cheng aron langa elevator a chuan alo om sa hi ni in mian la chuan a mu chu alo lom em a byak phe ta tum yan cheng chuan Mr. Jang chu iklai nem ni ati a ani la chuan noi verin o alo ti le mai Mr. Jang la in penny hi athiam bia wasin atna a bai thak ber chu amana tau ema ati a mian chuan yan cheng ne na chuan style chu idu ang min shilani pho chuan idu ang thlapin ka ti ang chuan client dang ka benem iti ni po in ka ban chen mayang client chen khat chu alo ti a ani la chuan angai kholo tel tela a chwa ma chuan chutiang midang ma a han soi ngam ati a chhuak dai mian la chuan tingi na thil te chu kan soi thiang ve bokang chu a ti zui newa chutia Mr. Janga thlazo chu parking lot a kala mi tu emo ko la bia in ma se api a yan cheng assistant lo le in tu emo abia chu a mu a kal na in until se wangai tharu a yan cheng assistant pa chuan midang pakhat bia in yan chenga collaborative partner ta na poi turin alo ti me khi ani a an in biak zo akal so chu an kar bula mian chu vakalin a design a style chen khat chu a kar chunga da ringotin midang a designera ala angti a hlawa wang chuan a nu chhia ta ringota yan cheng te ron le chuan mutange yin tu nge da ati a assistant chuan tu emo nangma thopui chak che an ni nge yang kalau pai bo don nia ati a ma se ani chuan lo enin a design te chuan a mitala le a assistant ne na chuan angai lawe
anal phian mai a design chu tu design nge ani lo zong chuak don nia ti in an kala ina hola chuan anu le pa kha an lo in hnial me kha vapanin an chong chu po na chang angai thlenga anu zok chuan yan cheng ne na in chen lo turin apa chu shil ro alo ti a kan company hi ata chemai do na sin an puina kan ma mo ani lo chuan engtin nge ni ang ati a ma se apa chuan keiman ti dan ka zong mayang alo ti ma se anu chuan arem ti lo na sa in be mai tur chuan a du a mian ril ru po alo she om hle yan cheng po lo langin a assistant chuan engeng emo lo reportin anin chena tur lam po miss shengi na ngai to chat a du thu a soi ati a enge andu alo ti chuan an company atlak chha dona wangin go group puina anma mo thu alo soya yan cheng chuan poisa bok moni a alo ti a ole apoilo ka invest sang ma se chu mi zwa chuan kanin kar a top tur ani ti lo shil don nia ati a assistant chuan e taka Mr. Zhao ne na chang som na idonga tennis khel turin ati a ani po in ole alo ti ve mai ti chuan Mr. Zhao nen chuan tennis te chu an khela an han chol chu Mr. Zhao chuan an ne na chuan designer tur izong ti ka sha a ti in anin mil sha chat na man chang kai tu min a design chu en ve turin ati a ani po chuan alo la ve maya chutia anom lai chuan mian kharon langin a tennis khelna je sign me deuh nen alo luta an lo en na sa hle ani la chuan Mr. Fu ti in an lam chu apan pheya yan cheng ma a takawa dinga ani po chuan alo en na sa ve hle Mr. Zhao khan lo be zung in penny ilo kal ve ni mo engei ron ti don te mial alo tilwa ma yan cheng chuan isya a ati chuan Mr. Zhao chuan penny te chu alara lom kan circle chuan atna a thia mai ba ka ama amel tha ati in alo fak ve a heta engei ti don kanin khel do nem ni alo ti a ma se ani chuan Mr. Fu hi bia ka du a alo ti a ama chu in khel tur chuan a han so ma ani la in ka pe lowe ti a kal mai tum chu Mr. Fu ka chaka ni chuan nangma biak nan minute nga ka nei anga ka chak lawa ni chuan he hmuna chang hian keima ka chhuak nga lang alo ti a ma se yan cheng chuan chu tiang enga tan ma ka ti lowe alo ti dai kala tum tak chuan mian chuan nge Mr. Fu hian min ne ain ring lo zo kem ni ati chuan yan cheng chapo na in atlin to lawa let le in ani chuan kanin khelang ati tange mian la alo lom na samaya anin khel chan ta a an pani chuan anin ne tok le maya thei top cho in anin khela chuti line Mr. Zhao khan news lo sha in penny te company in lon tam tham tak an lak thlathum ma nge ya an ru zo lo ani chuan an studio in atwar tur thu an lo shila anui suk anni po lawin khel zowin anin ne to kher maya Mr. Zhao chuan huna top ta lo ti in an pani chuan an point ain ange aron ti a chuti rualin penny I khel chale mai karin aida yin ti in a faka in kal na yin an pani chuan mian penny ni bok ne na chuan yan cheng chuan I chak lo ti pom la kal mai ro ati a ani la chuan a teu lo chak zo kan om lo chu wang chuan biak theina chance che ka nei ati a ma se yan cheng chuan ikal du lo chuan keima ka kalange ti in akal dai mian chuan Mr. Fu ti in zue tuma ma se Mr. Zhao khan lo dangin penny enge pan mo taka kali tum lo ti in alo bia a ani po chuan Mr. Zhao enge du alo ti ve bok Mr. Zhao chuan an company in boina an nei thu a sha chung chang kha shilin heta ilokal na chan chu poisa imamo wanga ni ti ka sha lom ti in inalin email cha a talen chataki nei boka chu wangin ka pui du ni chuan zan ina ka ina dar sarya min lo mula kanin bidon nya ti ina kalsana mian chu zana ni chuan avakal ngeya avathlen chuan kongka vakikin avaluta Mr. Zhao chuan chutura lo ti in ama a chuan zu thlit pa in company lamin boina in nei ti ka sha a Mr. Fu hi ka mel sha thatakania adil I chan theinan ka pui nge yang che ma se hei hi I in zo photanga yang ati chuan mian po a in ngai to dewa
ole ti in achana anu chuan arui ta hle a Mr. Zhao chuan chut na in penny ka du zong takinya deal chung chang chu Mr. Fu ka soipui nge yang ka du zong iti zo huna ti in swalue tuma akor chu phel sakatum chana ma se mian mian chuan ka du lo engthil nge ti itum ti alo nam son tumin alo beile ta tal chwa tumin atang ve na sa a anu deuh chuan Mr. Zhao top nga ro Mr. Fu hi ka paslania hetiang thil ti itumani chuan itan le company tan apoi nge yang ati a ani la chuan lo oi lawe tennis court lama po inin ti boyania do soi tumin anu pui ka ni ti re su alo ti a ma se mian mian chuan ka ko lang ti in abe ka chang phone phorin call tur ang chuan a oma ma se abek pang chuan ama chu vot chora nam sonin atlan chhuaka ma se Mr. Zhao chuan zuin atnunga atlan ve nga la pona vanang chingin mian mian chuan alo nam tlule a vane thlang takin mian mian chuan apma a mi palo phei mu in ani chu yan cheng kha alo ni a alama tlan phein avakwa a ani po chuan alo man chat mian mian chuan min chan ro awati a ma se ani chuan aku chu lo nam suna tum mian mianin khonga in ati ta ka chuan alo kwa ta soka Mr. Zhao po an lamaron kalin Mr. Fu ani kha arui dewa lo thla ho ka tum me ka ati a ma se yan cheng chuan ithil ti tum kha apoi zo kang o ti in mian mian chu pomin akal pui ta da ya Mr. Zhao chuan engthil phiang sen nge ani kha apasal alo ni tak tak ani vai chuan ti in a thin rim hle